chi bei ule kan video lo an thin tu te zong zong in chunga kan lom em em a inom nam hun thawa dam tak le hrisel taka in om kan be se chuanin va in ni chu hei video ka ron siam le dona kan video ron siam tur te then khat chu hei kan thil amazon atanga kan pa thil order le nge kan learn more khami kan le kha khatiang te ka kan mang chin dona chuanin sudlaya facebook market atangin lung a thlawna lakna tur ka hmu hlawa chung te chu kan la a chutiang te chu ka ron ti lang dawn ani kan pa ni hianin ni amma tangkhanin ka hril sa tu a dawhkan lian sofa hma hian in ka duh lo nia ka ti thin ah chan chu hi kan fanu in kina in fiam na te a nei zau lo palang ka tia o a ti ve thlapa chuanin chu wang chuanin a lei chak viau ma sangin dawhkan chu a lei talowa a hle thei chi hi amazon atangin a order a tawn hi a rawn thlenga chuanin kan install china kan duang chiah chiah ania a tha khawp mai hi sofa hnuaiah tikhanin a dah lu leh theih mai a thang reng khawp mai chuanin hei tuni hi facebook market atangin free lung hemi hi ka hmu fu hlawa chu chu lam turin la turin kan kal dawna kan kal mek a kan chhung in kan veng atang phei chuan hnai khawp mai ni mi minute sawm pahnih minute sawm pahnih vel chau ania hnai em em a chuanin kan va kala kan pa nen an veng bor vel hi nuam khawp mai he ram ang reng ka tia ma siangin hi an tui kong te an lui te hi a lui ngoi ngoi bi ka tia lui luang ta kha hmu thei a helampang lui hi chu an tling do ul zel hen ka hria ma se hi chu an lui hi lung a ti leng mi hi lung a kwa in ka hria chuan ti hianin kan han kal zela anom na hmun hi nuamin a fai khawp mai he ni an hmu tha box hi keimah ni ang thoin Gothic style. The architecture here, very pointy. 30751. The destination is on your right. 30751 Sunny Meadow Drive. this is 55 Oh, 55? This one? oh maybe there Arrived. 51? uh-huh You go and check if they are here, if it's hmun kan thleng velah hianin kawngkhar ka vakika chuanin an lo fel em em mai a tikhanin hei min rawn min hruai lut ngala lung lak tur hi an lo ngah lut tuka an compound leh lampang hi ram timiang ram rawk ang kha ania chuanin le a rit lutuk a tlafual an tia chumi wang chuanin lei chauh dah an tuba lung hi chu rit lutuk an ti wang kanin maw chumi wang chuanin i lak rem ti an nia chu chuan hei tiang kan la a an ngah em em a nak tu ka pawh lak chhun zawm kan tum ani sal lutuk lo chuanin hianin kan pa nen motor chhungah dah kan tum a kan bei rei khawp mai a rit lutuk a chuanin kan kawmchar ah dah ka tum a heng heng ho hi kan in hnung lampang kan in le khami kan le in kara khan ka ta khami chhungah khanin ka hung anga tah chuanin ka dah ang ka tia fanghmir te an lo tlem do takin helampang chu a hma ka sawi ang kha fanghmir hi kan compound ah hianin bu hi an lo sa reng a lei hi an lai khuar a ka ti dawn nge an a vung hi a awm a chu chuanin lei hi lei atang hian tikhanin an rawn chhuak thin a chumi wang chuan kan in sir zai zai ah hianin
kada do na mi nyang o kate kanin hnunga hian mo chu mi tan chonin ro man kania chon hei kan kho kong lampanga ki ti hianin pangpar kala lia chonin tuna kan din kan lak na lai taki motor din theina ni sia motor hi di ading theilo thina motor din na omlo wang hianin motor din na omlo na lai hi chonin moi tak tak hi om nia asia motor din na a hi chonin min an lo la ve thina ni ka ringa kan kal kuala ka hmu ang ang kha pakhat te te in tikhanin kala kuala khi tianin eng pawni se ka te kala chak ve thin bawk sia aseng kalak chak na lai hmun lai bera tam na em em na lai la kha kan kal thei motor a ding thei bawk si lo wa tianin kala a yani ina phun le tan ka dia tihianin in kan thleng vela kan pa in chawlh hahdam pawh sawi loin lung pawh kan dah tha hman tawh lo tihianin mina thil lei hemi hnim tih faina hi a hmang hlan a nghak lel tawh bawk si a tihianin a ti te char chara hman nuam a ti khawp mai amar chu nizan khanin kan lo charge full lo a ei a vai hian a tih theih lak lo a nak tuk lamah chhun zawm leh a ngai dawn a kan in bor vel hi chu ri va hi om lo lutuka kan kom chak te naw te hian ron chuak a kal chuak te ni lo chuan o chuan kan kot lama mi naw te ho ko kha kami ti lo ko chuan in ari va hi awang khop me ron an chua lo chang hi chuan in are in are hum je ke ni la pakhat chau kan na ni se chuan in khi holama kan pangpar la kha kit lai khianin phun tumin kan bo sei vele meya kan phun vele meya eng tak ang mo moi don lo thi pal lo le kan phoing kan pe le meng chu kei helai kan thlen hnu a hianin Facebook market hi ka hmang tangkai khop maya i a free thil a free vel hian post na sa chuanin china khan pangpar helam panga hian hmunga ka phun lai in hmu ka ring lo kha pu kha Facebook market atanga free ka hmu nia chuan leiro chan break chungte pawh chu Facebook market atangin a free tlema zawng ka hmu a kala zawng zela a hla thei lutuka ka hmu ho hi a tam thei viau nan ma se darkar khat dawn hi ni thina nakina kanin hnai vel ka hmu le huna kan la liang chu cái đi chu kan thit om tin hian kan in nei lutuk lowa kan kompang po hi a zau tha a chuanin le kan motor pakhat po khi a leng zam zana kai ni chu midang ho hi chu motor chu soi lo pen ni vel to ki dan yang chu tiang chuan in kara chuan in mun oma a se kai ni chu kan van nei le na ni hai po hi hianin kan pa in him te an thlowa a thlo an chem file le boka chuna sir lampang te poti file le veka chumi ti zuwa chuanin ti hianin kanin hnung lampanga lung kha da don ani chuanin ka fanula khi kan kom chak chak le tina khen a lenga anin chunga khan an lo lut veka chuanin a lo lut sia kan pa kha ti pui me nge ka tia a se kan pa in bo boi pui ro ti le sia ka bale le atul don ni ole vo inni tan chuanin khati zong khalo ni le hri sengin ka video te mi lo en atop thleng mi lo en sakawang kalom em em ma ko o hi ko o mane do hleka ka hritlang do boka chuanin tong fia har sang ren min lo hri thiam le mi don ni o bye bye ule